Tlangval Ar Darliansanga, Ezekiela Group ina a rawn pawh chu KTP member te incheina chungchanga tunlai chhuak thar apiang lo zawm ve zel hi tih a ni. Minute, aw second nga chhung inngaihtuahna hun i nei. Aw, incheina chungchangah hian ni ngaihdan hi inang lo khawp mai a. Amaherawh chu kei chu ngaihdan nghet tak ka nei a, thinlung entu Lalpa chuan thinlung tho hi en thin tih hi ka ngaihdan a ni a. Amaherawh chu tilaiah chuan sawi duh ka neih chu thil hi kawng hnih a awm a, pakhat chu kan thlirna tur chu a mawi kan thlir ve ngai a ni. Ringtute chuan a lang a mawi kan thlir tel ve ngai a. Chuvain a langa mawi kan en a nih chuan kan inchei pawh a hlei hluak lo a ngai a, a langa mawi kha kan tih ve mak maw nia Kristian thalai pawl te chuan. Chuvangin a langa mawi leh thinlung en thin i Lalpaina a hmuh theih tur thinlung thianghlim a kha a pawimawh a, chuvain a tawpna atan a khaikhawmna chuanin thinlung mawi, Pawn lam lan dan kan incheina mawi kha a pawimawh niin ka hria. Zanin a kalkhawm te pawh hian chutiang tak rilru pu chuan zanin ah kan kalkhawm niin ka hria. Kan inchei dan te an en ila a zahawm a, a mawi a, kan thinlung pawh khatiang thlap kha nih ngei ka ring a ni. Chuanin eh upa te tun hmain kan sawi zau leh lawk a, upa te min awmna hnuaiah hian. Aw, hun a tawp e. Tlangval Dara, kha i thu pawh leh i incheina pawh a inbil riau in ka hria, i pawt fuh hlei ka hria, lawmawm hle mai. Tlangval Dara, kan lawm e. Ka lawm e.